lo ni mela chumi chu an bo zuina kala hianin thil ti sual pal an nem o kati lai chu niriata an piang chawani chuanin poisa tam tak involve ngai ania an thom hi department kan lo fiat poin calculation ne thulam te po kan lo en zunga enge niang ti te po kan lo tia ma se taka ma han la ka han ti donin sarkara ultimatum anon pe la an ma sabera hianin chu ultimatum chuan nisom ni November ma an demand te ti lo ti ni lo chuan ma kan la ang anon tia chu kan lo she ve lo ni kan chief minister nena an lo pe box silova ani finance sang tu tin education minister hi mindon hulo sim boka mindon fiat tir bok lova chu an demand song po chu a copy po kan hu ve lo ni amaro chu an han soya speaker nena an lo pe a tin kan secretary education kha copy chu in an lo pe ve ni engamo an mala na khan mai chel pal an lo nei alo ni mela heti hianin nimina kan se son kal lai kan zo nuwa an deadline kha lo thena mas ka zoli lak tu lo ti khani zana kan he chop chuka no pang exam an chan chho don mek la ya an je ti tu ten mas ka zoli la an ti hi sarkarin ala serious khopa sarkar beng fiat tura po hetiang po mu ba ta ka then le in ma chuna thil soi po om lo wa soi ho tu po na po na ron nei ma hetianga bin ti hi kan tia kan sarkar chuan hetianga ni chuan tin ni zana kan fiat rualin thu chua kan siang nga la no work no pay kan mangang kan ti nga ni chu tlang takin sarkarin thu tluna kan siam nga ni adot le chuan tunan zona a khan kung khat po thinglo sarkarin ma lang na kan neya education ministry hetia kan han en ko nuwa kan chief minister education ngai pui mo tak mai kan neya ani hianin je ti tu kan in dai lo na te pialama athok mek te ham thanna tu hi min ngai tu pui ma na china kan hayang technical minister ina soi ang khani sarkar na kan chan lo lai puwa an soi an har sanna lo tharuk te thali te thanga te an lak lo apo kha he sarkar kan kal chome ka hian lo hi bat sak po kan nei lo wa central lama sumle pai anon release dan chu angai ringin min barai ma poisa nan pe thelo ni kan finance minister chief minister hianin advance allocation te min siam saka thok tu cho lo an huturani ti policy mangin an lo hi sarkar finance ami vaibe sa som thum te kan pu ka kan lo pelo kani chu tiang kop chuan an chung changa hian sarkar hian danglam na em ko na hian kan neya bung thar kan ka ani hina senior te po hi kan ho tu te hian an ngai pui mo council of minister ate kan legislator ate po hetiringot thi chuanin alfula oi